si bay le vek ule min lo ka video te min lo thlir sak thina wangin in zawal chunga lom thu ka han sei le a min la subscribe lo te po khan khonga ya min lo subscribe pa min lo comment sak min lo like sak thin turin ka han nghianin ka han so ma cheu voina chuanin iskut na he chang to khop mai iskut na he iskut na mang hianin pakora ka ran siam don ani iskut te hi anna hi atam du em meya azam duma ti chuanin enge man tang kai dan tur nyang kantia lo in lo ti ve thin to tho mai thia ma se lo tingai lo la shi lo ta kha in takin ve in nia hian karan tilang don ani iskut na hi ka silfa ya fai takin achang deuh hi poimya lawa anno po poi chuang lawa ma sengin achan le chan lo khan zia wa ka nei lawa ka han sei le du chu tu le fa te jinga khan thlai na hring ei du lo thlai na hring ngai na lo riau mai thil enge kan eng lampang cho ei thin in ve thinem khang mi tan po khanin hei thlai na hring an ei na rem chang ta kan do na chu wangin thlai na hring hi tin nge kan eyang ti kha ka han tilang don ani hian lo chan dipanga ka man ro pakhat man tur chu hei zo purun hemi hi in nei lo pon apoi chuang lawa zo purun hi kan chan ma sa phatange zo purun hi a om lo pon apoi chuang lo purun sen ta khain tel hnem menga hei hi chu atirim tui tu mai tur khania khai na hring ei du mya lo naw ka chang che afa te khai hring in ei du lo lut tuka chu wang chuan an te tanga khai na hring ei tura kan zirtir hi apoi mo em kan fa te hi bai te thil hang te a hete ang hel ei chi te po an te tanga ei kan zirtir hi apoi mo em ani akina an lo len nuah thil hui mer ngot le noodles le thil kan chawan ei kha chuan an hrisel na tang khan a thadon lawa chu wangin khai hring ei hi kan zirtir anga ya hei ti hianin kan chananga ti hian mun pakhata kan amlai chuan kan har sa thin khop maya thingtlang khani box ya thil man ra du alam khom tur omlo box si chuan iskut na hi tianga tuna ka siam ang hianin ka siama nu pakhat hianin min zor sak thina sum tuak nan kalo mang ve na sa to thina ni sum tuak nan mang du tan po khan heng he a man the ni kan lo chan ta a tu ka mang zo vek lo nga chan tu ei tu kan tlen do na wangin kan lo te hi ka ti ang ai tlai tu ti hian no tla phot mai te se chuan purun sen chu du tam le tel tam ani meya ati hang tui ve purun sen hian purun sen hi man na lo tam khop mai tera o a hrisel box se purun sen hi ka me ti tui tu ka ti mai kan he khop mai ke ni purun sen hi khan kan ma mo chu kan lo chan zo ta a ti hianin kan han mit zor de hle ka ke min zor nu tuk lawin
han me pol tha a chuan hei hi besan ania yan besan ka tela chi tlem te ti alpal kha a hloma chu wangin tim khur tur al lutuk a chen al lo hret kha poi chuang lawa chu wangin tel tam lawila ai eng hei hi chu no te an ei don chuan tel lo ula chili powder ma se tu lai no pang chu thak khin ngam khopa zira hi po hi tel du lo chuan in zira ngai na lo dan chuan tel khera ngai lawa ki chu zira lovers kania zira hian ta me ti tui hi kan ti khopa chuan ajinomoto hi tlem te ti hang turin kan tel anga du le tel tamangai a hangam deuh kha chuan ti chuan hei hi han me pol le anga hei hi tui chu ti za chu tel tur om chuang lawa a bei moi to kha a bei enge a kan nuam tok tur vela tui tel mai kha nia ti hian besan po hi lo tlem deuh ani le besan kha tel bel le mai tur nia then khat chuan henga han soda te baking powder ten tel thina ke chu engma ka tel ngai lawa engma tel lo hi ka du tu sam ani artui te po artui ei thei tan chuan han tel sek ulamo ati hang tui du sorry le lam ka hoi dei nia chỉ khan tok mel ve in ka sia ti hang kan du tan te lek lek khan ti hian kan tianga besan hi ala tlem dewin ka sia ma se ke ma tan chuan poi ka ti lo ma se hral suma tan chuan in besan kha tlem in tel hnem deuh hlek anga ni nge a hna hi chu a ve deuh chu ai hmang ke chu besan hi ve ina chuan tel hnem don lo ni zuar du engemani a besan tam deuh zawk du kha chuan in tel bel mai don nia ke chu he a hlom thei to tho chuan a hlom thei to ve hi adar na ve thei to ve he ka du mai a lo ti lang zela ole ti han bela thir bela tel akan na tur to vel kha a han tela kan tam don lo wangin tel kha ka ti tam lo mai a tel hi sathuna kan kanga chuan kala sei mai hemi kan thil kan tura hian tel hi tlem te tiang ve lek hi kan tel le don ani tian tel hi sa chuan du chuan mar chapui mar changai na tan chuan mar chapui ke kha hat tilila rim tui du a rim tui du lut tu ka mar chapui han tel te hian hian kan tui kan in chopa kan kut ti fai le zel na tur khutian bola tui kan in chopa tel lo sata a
chuan kan thil khati hian kan kutin lian lu tuka tilawin pian a phek deuh hian dan tila min ma duwa kan kut ka ban mai tuya ba chia le ju je le ti chuan a ban lu tuk tu kha veng ve ma hian tui cho kan in chhop sa kan kut khati hian kan ti fai le mai ta chuan pian kan khoi le thei ta mai na thing tlanga to me du to me tha le tun lo na muna chuan ti hian yang te hi han ti la to me tha kan nei ani ve mai ni khwal nei thuta ko besan a chuanin kan to me ra pui lo deuh kan nei kha lo ni ve le me ya in besan hi chana tanga siam ania chana chu shi sel ti kan shat vek tha mei hi sa over lavin ni se than chu a pon lam a hinanga a chung lam pang hi min lo pal a hnah ma wangin mei hi sa deuh paratha kan na anga sa kha ni tur ni lo ni a chung ril hi a min that lo chuanin a tui lo ve deuh hlek thina mei hi ti anga erong kan bo chuan vil pa tur cho me cheu ngai to lo kan mei hi changa ti sana changa ti hiam anga ya ti ang thil fry a te tu kan chi reng a chuan mei kha anga renga da lo tur ni changin kan han ti sanga changin kan han ti hiam le thina chuan erong bol lai chuanin thil dang ti san lo hi thabel lo ut du'a vil chot meila kan erong bol hi chu chuan hei kan ti pan em awangin lo min ta a min ma a chuan hei kitchen paper ang kha ka nei lawa A4 hi ka lo mang me a hian thil kan sa kha da a tel mom lu tu kha lo hi ben khan ti ang zel khan ani mai zortura ti tan chuanin lian ve deuh hlek mi chang te deuh hlek ka ti te pawh kha ngai ang ma chu ke chu hei nga ni ina ei tur ni boka tro te in te ran tia hin ma du a ti han dora pakora te le ngai lewin ti hian ma ni ina al sam takina siam the ni dora chuan leido ni la paisa sen cheu nga yang tun me ami tlem te po hi abikin kan fa te rong bol kan zirtir hi poimo gatia an ma ni in engtiknia mo chuan an hna wangte an school kal wangte van duai takin van duai thla takin ke ni pon kan lo om lo san theya chu wang chuan kan fa te rong bol zirtir hi
cha em a nu te hian a shimin kan pasal te rim takin hnah an thoka nilengin ni sa hnuaiah te nilengin ha taka thok thin te kha tlaim lo honga chame buai em in kan lo ama chame mumal lovin kan lo muak ringop thin hi chu nu tan chuanin thil thalo tak mai ni a kan pasal te ha taka lo ho te hi thil man to si lo thil tui ve si hrisel si a kan lo hmuh te hi a tha em anu hian phone te ni leng kan khoya ei rong bol te du da taka phone kheu chunga kan bol mai te hi a thalawa na thok tu te hi ei le ina te hian duat tur ania ei le ina duat ti awang khan sa le thil man to tak her khan ni lawa kan nei chhun te uluk taka atui the ang ber tura buat sai kha kan ti tur ani ti chuan hei chung kwa kan himanga nu pa po kan lo in mangai zwal zelanga tin kan ei rong bol te ka soi to in ka sha kan video danga kha chuan kan thil siam te in fak sak hi a hlu em maya kan pa hian in kan in nei tira tang hian ka chu me siam e hian avan tui mo ti top omlo mana ka soi to kha ti omlo kan siam dang kan siam zel khan avan tui te amin fak sak china tu bang chuanin atana tui deuh siam hi ni siam zel tur khang ka in bua saya atana tui deuh siam zel kha ka chak em ani tu wangin pa te nu le pa te pon kan fa te erong bol po lo ni se in fak sak in fak she lo de hi a tha em a kha khanin in ti phurna min pe a ti le zel chak na te min pe thina tu wangin kan tong kam tha hi ui la vila erong bol tu ten kan tui ti zong taka an lo bol ani chuan atui ru tuk siam tui ru tuk khan in ti te hi athin rim thak nya lo ani kan tong kam tha te hi ui la vila tong kam tha ui lo ti wanga thil ni mya lo dot ang chi tui kan ti lo em a tui ti tlat ta kha chungai chuang lawa chuang kan lo kang zo ta kan ei china nge a tui tuk lo siam ve ro